Best collection Mizo channel thir tu te chi bai vek ule ole tunru ma chuan India le China buaina kan han thual le thuak don ani chuti lain India rama China bungruate ti top tu ma mala kani dan kan thlir ho bok don ani serious te reng mai rin hel rual ani lo India sipai som hi thi na hi hel ku ta thi an ni lawa ramdang sipai ku ta thi na thleng hi India tan thil serious berani India le China Indo kumsang khat zakwa somsari pani nuwa Indo na ni si lawa sipai insual boina chuan thil thleng serious berani a helai mun India le China ramri line of actual control a thina thlen hun ber chu Arunachal ramri a Assam Rifle Patrol China sipai ten kumsang khat zakwa somsari panga a anlo lam bun tum khani khami tum ai khan tun tum hian thi an tamzo ka sangkhat zakwa somruk pasari khan na thula a rampani sipai te anlo in nuai to a indona chuak zuin India lam somriat pariat thi in China sipai zathum an thi boka mase kha khachu silai le ral thuam ne na indona ni a indona chuak che si lawa insual boina chuan tuntum hi kumsang khat zakwa somruk pani nuwa thi an la tamber trumani kumsang khat zakwa somko pathum khan India le China ta hian helai ram buai chungchang a hian inrem na an ziaka boro ka dai chhota viau khani a kanriat angin tuntum buaina a hian India Colonel pakhat tiamin India sipai somni lai mai India ina chana ni ramria buaina thlenga hian Pakistan nena India ramria po hian sipai thi na voiduai lo thleng to thina kumsang ni som paruka uri hmuna India sipai som pariat thi na po kha kan la hrenga kha ero Pakistan tir helpol ti ania kha thil thleng wang khan India chuan Pakistan ram chhunga surgical strike anei pha ani kha thil thatak ani na chuang lo thei a thatna thei bok silai manga mitam vak lo in ka hlum a in silai tel lowa man ro manga mi somni tha chu enge a thatna ti chu zona thei ani ve tho mai ma se silai me pu ani chuan thil thalo zok a thlen nge yarin kan soi to angin helai boruak sang lutuk ti zia nan in biak na voi tam tak na yalo ni to a chuti lain ram ria sipai le ral thuaman chek rui reng thawa zuni ruka ram pahni sipai hruai tu kor commander in biak na khan sipai le ral thuam hnu kir then ve an relani sipayan hnu kir dan len fel tura ti ani boka an boina lai line of actual control le sayok le galwan lui inkar hi buffer zone a siam ni se rampani sipai ten khoilo ve ni se hetianga an ti lo chuan boina chuak le ngal mai don ani ti chuan an ruam man na angin rampani sipai te chu KM khata thuka tolkir ve turani a India sipai po hi an tolkir nual to ani India sipai an tolkir then hnu chuan helaya India sipai ho tu te zinga mi Colonel Santos chuan China sipai tolson vedan en thli thlai tur chuan China lama chuan avakal hnaya China lam chuan lungmanga lo tongin buaina chu a chuak chopchil ta ngalani Indian Army le Ministry of External Affairs lam chuan China lam thizat hi chipchiar taka puan an nei lawa China lam somli pathum thi anga India lamin an puan po kha China lam chuan an du lo hle a China lam hian an puang zar ve du lawani sipai then khat le radio transmission an man atanga alan dan chuan China lama hian sipai somli pathum bor vel chu an thi ngei ni a hriat ani a usnews.com in US intelligence report tarlan dan chuan China lama hian an sipai officer tiamin sipai somthum panga an thi ni in atar langani mei thachan tir ninga ni rukvela pangong sho bula khan rampani sipai te hi an lo in sual chiam to ani kha khami tum khan India sipai somsari velin hliaman tur nge a
khami truma thil thleng ang tho khan man ro om ang an chele ka ni ber tiang thirbung brick bung le thirbunga perek vok lor mangtele barbet wer mangten anin phek sual ani anin beina bula galwan luya chuan anin nem thla a galwan hun hi mun sang takani awangin avot em a galwan luya sipai tla hliam che son thei to si lo te chu zankhuwa in vurin a meta hei hi an thi tamna chan ber chu ani Monday zana buaina chhuah hnu atuk mai thole ni khan rampani major general level 10 inbiakna an nei le ngala he meeting hi pp14 anti patrol point 14 anti ya nayani a zanrei tak thleng khan meeting nei ni in chaina sipai hliam te lak sona thiar chuak turin helicopter mang tura phalna pe kan ni a anin sual boina hi ram in chu na lai ram pahnih te rem ti na tel lawa lu thei ani lo wangin China helicopter lu tur po hi India sipai te rem ti na ngai ani China chuan sipai hliam te aseng hoya India po hian choparin sipai hliam le thi te aseng hoi ve bok ani ladaka hian boruak asang sa viawa he thil thlen hnu hian ahma ayana sa in ram pahnih sipai te chuan in do anin ring zoka sipai dalu belan ni a China le India ram ri mundang thlengin anin ral ringa ma se mundanga chuan buaina a chuak lo ni a soyani tun truma buaina chuah ma tang khan boruak sang le sipai le ral thom ne na in ep mup ti re nan mala ka ni a buaina thlen ma khan soito angin sipai hnu ki ran rel hnuwa sipai tamwak lo chu hnu ki ran ni man to a kha buaina kha ron chuak ta thut si a ma se ram pahnih te hi in hlau lo ton viau ma se in do ero an soi moi lo ve thung China lampo hian India sipai te chet wanga he buaina hi thleng ani zia le indo kan du lawa remna kan du ani ti in an soya India po hian hripui leng wanga ramsum din hun tlume kara indo machon a hupur omzia hria in indo soi moi bik chuang lo India hian remna adu thina a then omram te nen in ngai taka hi adu ani ti in Prime Minister Narendra Modi chuan a soi bok ani in sual boina chuatu ka in biak na dai ngala ni a indo na kong zo a in rem na kong zo chu an thlang ve ri ani tu na tanga ni reilo te a hian anin bele ngal dona khovel mu a in hlau lo ton takle ma ni ram hum hal tak chungin in rem na an zong me kani boruak chhezok a thlen lo i bai sei photang India le China in kara thalawa India sipai somni thi na wangin India thin rim em a China laka thin urna chuan min kang viau hlomani China ei lo viau anga kan lan lain anthil siam hmangin kanin om tleya anthil siam tel lo chuan kan nung hlei thei lo ani ber hi mo kan hriat angin electronics bi ka ngat phei hi chuan an tel lawin khosaka harta China thil siam hian khopui lian ber atanga thingtlang kil khor ber thlengin run ti na moya nileng zan khuwa kan kol le kan khoi le kan man tangkai em te electronics bungro a hian China siam pakhat tal kan kol vek ti ila kan urma ma hau lawang chungzinga chuan mobile le kai hnoi ho hi han soidon ta ila tunlai khowela smartphone changkang ber le hral ber te hi China kut chuak an tam hle a India rama China smartphone man na sat deuh te anen lok te ang he phone hi July thla kum sang ni som pali khan India market a Flipkart kal tlangena ron lut tana sang ni som panga khan Andhra Pradesh a Sri City 10 a siam chhuah hnan kalpui tanani Lenovo mobile company hi Chennai Motorola smartphone siamna a siam chho ve ni a Sri Perumbudura a siamna hmun hi bunani Oppo camera phone tia hriat lar hi Noida a siam hna kalpui ani a Industrial Park Greater Noida a siam hna kalpui le mek ani India rama smartphone hral berte zinga mi ni a Indian National Cricket Team tenen sponsorship lama in rem na an nei nge ni Greater Noida a rem khom na hmun puyan na ya India rama siam hna kalpui tum mek ani
Indian Premier League sponsor tu te zinga mi an ni a India rama smartphone hral ber te zinga mi ni in hral ber te po alo ni to ani he phone hi China Guangdong atangin India a Bengaluru wa lak lu ani a Chennai ya telecom hardware manufacturing plant a anin val mek ani India rama Oppo lam buai pui tu ten OnePlus hi an siama an siam hantia arem khom na an kalpui ani ma zok India smartphone siam tu video content an thok du na India rama arem khom na kalpui ani a India a smartphone man tamber pol ani mekani Guangdong China atangin an ron thon thlak ani a India a Faridabad arem khom na kalpui ani atran tira India sum invest hi Webel chezanga la ani a India rama phone man na sat per pol ani he mobile phone hi August tha sang ni som panga khan India a lak lu than ani a India rama siam na kalpui nan an bultan nan cheng Webel chezaro manani GT Corporation chuan telecom le aka inhoi bungrua an hral chuak thina he company hi China a Guangdong a hmun pui na yan ni India rama an phone siam an hral chuak na sa to hle India hi khovela mobile phone market lian ber dot tu ani meka smartphone siam tu te pon India ram hi smartphone hral na market zauna ta na hmun du om bera nga in an ron hring hul mai India rama hian smartphone hlalakal em a India rama China phone hlalakal em a India smartphone siam ve te chu anek perlop lop mai China company lam hian market atanga India phone nek chuak turin an thiam na le theina an hmang na sa em a suman ren lawin an market a that don chuan tom zok po hral chua an hre lawani tuna hian China 5G smartphone India market a ron lut thar le meka March ni somthum pakhat khan a hmasa ber tan he phone hi hral chu ani he phone hi India rama Apple iPhone le Samsung king thatura ruam manani India market a Xiaomi nuk thaturin Realme thlupui atle mek kumsang ni som pariat November thla khan Realme chuan India market aron su honga Realme 1 chu tlang zarani a he phone hi China company BBK Electronics ho kut chuak ani abikin online sum don na a aron chena a India rama Xiaomi phone kalvung wanglai takani a Realme hi mantlom zo ka phau chua ani a specs le price mangten chocha siamin customer te adoi a ni ber tin tun hnala China smartphone thar pakhat chuan India market a rusum thlakin customer te a hne tran mek he phone hi India market a hral chuani to a hei po hi hlotlin pui an tum hle ani India market a share lian te kan nei chho to a it om takin specs hi thuam ani a minaran lei thei tura chhop chu ani tin China hian mobile phone application tam taka siama chung application te chuan man na satan hlo hle India a po hian kan hmang na sa em ani Mizo rama ngei po China phone application te hi kan hmang na sa viau ni in alang heng an application then khat te hi ramdang en thlak nan China hian an hmang thin ni in US lam hian an soi ani China phone application man te hi ram then khat chuan an rama man an rem ti to lawa hetiang ne na inzom na nei Chinese military scientist pakhat chu tun hnai maya khan US a manani People's Liberation Army ta na data poimo thon ruang ayani a hei wang hian US hian an manani India intelligent te po hian China mobile phone application him lo dan hi an lo chui to thina India le China boruak a chetak zeta India sipai som ni lai mar taran omlaya an thil siam kan lo mang sup si hi thil in kol kal tak ni in alang India sarkar pon thu chu asiam hiala China thil siam mang tlem tur le a thei phei chuan hnol so turin mi pui te mai ba ka India company te a hril to ani heti lai hian India intelligent che chuan China mobile phone application him lo le ram en thlak na ta na man thei tur angarin hel te lis somnga pani an siama chung ho chu ti top turin sarkar angen na an siam me ka ni India ta na him lo thei then khat zinga
video conferencing application a Zoom te short video application a TikTok te tin UC browser Zender share it le clean master te po an telani India sarkar mi le sa pakhat soidan chuan intelligence te rot na hi National Security Council Secretariat po in thopin apumpui boka heng application ti top turangen na thelu hi langai tu non le tur ni a soyani heng application te hi mobile phone a omdeu veka wangin chena en thlak na kan him don lo ti na ni kan phone number le kan documents zong te kan thlun zom vek to awangin anen thla ni nga chuan kan him don lo viau ti na ni April thla khan Indian Home Ministry chuan chena application pakhat video conferencing application Zoom chu en thli thlai turin le zirchiang turin Computer Emergency Response Team of India te chu aruata chuichian me kani India hi chena application chungchang a film khurma saberani lo kan ti to kha US a po anlo boipui hrep to ani abikin TikTok big hi China a internet company ByteDance ho en kolani a Mizo nga tun hnai hian TikTok alar hle le ngala India sarkar hian India tanga pai chuak ani ngat chuan khohar fe chu kan nom mai thayani